Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Marian Zothanpui. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampatian Indian Armed Forces atanga India rama Women Aid Camp, ADC, hmasa ber atan Squadron Leader Manisha Padi chu Mizoram Raj Bhavan a thawk turin a ruat. Health Department chuan China rama pneumonia hri leng chungchangah chi aina tur awm lo mah se a tul anga lo inpuahchah a lo inbuatsaih a ngaih thu a sawi. Sorkar laipuiin Pradhan Mantri Garib Kalyan Ann Yojana, PMGKAY, chu January ni khat 2024 atangin kum nga dang atan a pawt sei. Larsap Doctor Haribabu Kampampati chuan Indiam Armed Forces atanga India rama Women Aid Camp, ADC, hmasa ber atan Squadron Leader Manisha Padi 2025 batch Indian Air Force officer chu a ruat. Larsap chuan a ADC pahnih zinga pakhat zawk atan Lady Air Force officer a ruat chungchang sawiin he hna pawimawh tak thawk tura hmeichhe officer a tling chu thil chhinchhiah tlak chauh a ni mai lo va, hmeichhia ten mipa te chauh tih theih anga mipui nawlpui tena an ngaih thin. Hmuh theih loh indaidanna bang su chhia a, kawng hrang hranga an hlawhtling thei a ni tih tarlangtu a ni, a ti. Squadron Leader Manisha Padi hian nimin khan a hna hi a zawm a, Raj Bhavan Mizorama officer leh staff te nen inhmelhriattirna hun an hmang nghal a ni. He hna a rawn thawh hma hian Squadron Leader Manisha Padi hi posting pathum, Air Force Station Bidar, Air Force Station Pune leh Air Force Station Bhatinda ah te a lo thawk tawh a ni. Mizoram lui dunga nungchate humhalh inzirtirna leh sangha khawitute training, Riverine Conservation Awareness Campaign cum Fish Farmer Training chu Nimin khan New West Phailengah buatsaih a ni a, he training hi Agriculture Department hnuaia Green Ag Project te leh Fisheries Department te tangkawpin an buatsaih niin training ah hian Mamit District a sangha khawia eizawng te chu Khawruk, West Phaileng, New West Phaileng, Teirei, Khawhai, Tuirum, Damparengpui atangin an tel a ni. He hunah hian Mizoram lui dunga nungchate humhalh a tul zia te sawiin an hmalakna tinrengah khawtlang hruaitute nena thawhhona tha neih a pawimawh zia an tarlang a ni. Chawhnu lamah Common Carp Breeding thupui hmangin sangha enkawl dan leh A chi sawngbawl dan zirtir an ni a, Pond Construction and Management tih thupui hmangin dil siam dan leh sawngbawl dan te a lem nen zirtirna pek an ni bawk a ni. Health Department Principal Secretary PS Ther Lalruatkimi chuan China rama pneumonia hri leng chungchangah sorkar laipui Ministry of Health and Family Welfare lamin A tul anga lo inpuahchah tura an rawn hriattir thu leh Mizoramah pawh lo inbuatsaih a ngaih thu a sawi. He thu hi nimina SAD Conference Hall, Mineko-a a hoa China ram pneumonia hri leng mek chungchang leh he hri leng laka Mizoram a him theihna tura hmalak tulte sawihonaah PS Therlalruatkimi hian a sawi a. China ram pneumonia hri leng vanga nausen thi an awm thu sawiin sorkar laipuia Ministry of Health and Family Welfare lamin a tul anga lo inpuahchah tura hriattirna an tihchhuah avangin anni lam pawh an lo inbuatsaih a ngaih thu a sawi a. Ministry lam atanga lehkha rawn kalah pawh tun dinhmunah chi aina tur a awm loh thu a sawi a, mipuite chu chi ai lo turin a chah nghal a ni. Covid hripui len laia inkaihhruaina dan te kha fimkhur thilah zawm tur chin te ngaihtuah a, health sector a thawktute dinhmun leh damdawi hmanraw neih te lo inhrechiang tura inhriattirna dawn a nih thu a sawi bawk. Health Department hotute chuan China rama pneumonia hri leng chu zir chian mek a nih thu sawiin tun dinhmunah India ram tan hlauhthawn tur a awm rih lo a, A lan thu a sawi a, chutih rualin inthla dah chuang si lova India ram chhung, a bikin Mizoram hnaih state hrang hrangte dinhmun thli thlai reng turin a chah a ni. He thutkhawmah hian Health Department hnuaia thawktu hrang hrangte dinhmun bakah damdawi in hrang hrang, hmanraw neihte leh damdawi kawl mekte dinhmun sawi ho a ni a, A tul anga inthuam chak dan tur te rel a ni bawk a ni. Thutkhawmah hian Health Department Special Secretary Pu Vinay Kumar, Principal Director Doctor Vanmalsawma bakah Health and Family Welfare Department hotu lian te an tel a ni. Kolasib District Consultative Committee, DCC, chu nimin khan Bawrhsap Conference Hall-ah Bawrhsap. Pu John LT Sanga hoin an thukhawm a. Bawrhsap chuan Banker leh Line Department te chu mipuite tan rawngbawl an nih hre reng turin a chah a. Mipuiten harsatna hrang hrang an neih te chinfel sak zel turin a fuih bakah meeting ah hian department pawimawh tak tak te an kal lo chu pawi a tih thu leh bank loan lamah CD ratio hniam lutuk chu quarter tharah hei aia hmasawn a nei turin banker khalkhawm te a fuih a ni. Kolasib Lead District Manager Pi Lalengmawii pawhin thu sawiin, Banker te chu mipuite hnenah Financial Literacy Campaign, FLC, uar zawka kalpui turin a chah a. Social Security Scheme te, Agriculture Loan leh thil dangah zau zawka inzirtirna kalpui turin Line Department te pawh Bank lam te theihtawp a puih turin a ngen bawk a ni. Thutkhawmah hian September quarter thlir letna leh Special DLCC Ghar Ghar KCC Abhiyan neih chungchang sawi ho a ni a. He hunah hian NABARD buatsaih Potential Linked Credit Plans, PLP, kum 2024 atanga 2025 lehkhabu Kolasib District tana siam chu DC hian a tlangzarh nghal bawk a ni. PLP 2024 atanga 2025 chhung hian Kolasib-a bank te chuan hmalakna hlawm hrang hrangah loan cheng nuai singkhat sanga 220 point ruk paruk pakhat pek chhuah tur ruahmanna siam a ni a. Financial year 2023 atanga 2024 inkar September 2022 quarter tawp thlenga Annual Credit Plan, ACP, hlawhtlinna chu za a 26 point pariat pakua a nih thu tarlan a ni. Vawiin thutkhawmah hian Ghar Ghar KCC Abhiyan Campaign October ni khat atanga neih tawh chu mawhphur tura NABARD ruat Kolasib District NABARD DDM Pu JD Chaite chuan a kalphung a sawi zau bawk a ni. Khawzawl Bawrhsa Pisa-ah Khawzawl District Narcotics Coordination Centre, NCORD, te chu Bawrhsa Pu Kela Rohlua hoin nimin khan an thukhawm a. He hunah hian Khawzawl SP Pu Lalchhuanthanga'n District chu Encourt-a district ti tha ber pawl a nih thu a sawi a. Kumin October leh November thla chhungin Khawzawl District-ah ruihhlo man a awm lo tih a tarlang a, inthlangval vetah zu cheng nuaih 13 hu man a nih thu a tarlang bawk a. Police ten zu siamna hmun leh lirthei te enfehin special drive ngawrh taka an neih thin thu pawh sawiin Khawzawl SP chuan Khawzawl Kawnzar vengin Anti-Drug Squad an din thu leh Special Drive Against Drugs and Liquor chu thla hmasa nikua atang khan ngawrh taka kalpui a nih thu a sawi bawk a ni. Thutkhawmah hian Drugs Awareness Campaign chu kumin chhungin khawsawp hnim pariatah neih tum a nih thu leh Superintendent of Police lamin kumin chhung awareness an neih theih lohna khua zawng zawng te chu December thla chhunga neih hman vek an tum thu tarlan a ni. Pu Lalruat Zuala Sailo Kawtnark aiawh chuan khual en leh neih dawnah te awareness campaign neih tawh a nih thu leh December thla chhungin Kawlkula awareness hi neih leh tum a nih thu a sawi a. Khawzawl District Hospital aiawh sawitu Pi Lalrinpuii Sailo chuan RO Palm chung leh Dulteah te Awareness campaign hlawhtling taka neih a nih tawh thu leh hmabak la awm te thahnem ngai taka hlen chhuah an tum thu a sawi bawk. Khawzawl District Encourt thukhawm te hian December ni li atanga Niriat chhung hian Government Khawzawl Higher Secondary School ah ruihhlo do chungchang Joint Awareness Campaign neih ni se an ti bawk a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Sorkar laipui chuan Pradhan Mantri Garib Kalyan Ann Yojana, PMGKAY, chu January ni khat 2024 atangin kum nga dang atan a pawt sei. He scheme hnuaiah hian ram chhunga mi rethei nuaih 81 chuang leh Antyodaya chhungkua te hnenah thla tin a thlawna ei tur buhfai ke zinga pek a ni a, thla khatah ei tur chi hrang hrang kg 35 a thlawna dawng tur an ni bawk. Union Cabinet meeting zawhah New Delhi-a thulakhawmtute hnenah thu a sawinaah Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur chuan he thuthlukna ropui tak hian PMGKAY chu khawvela social welfare scheme lian ber zingah a dah a, hei hian ei leh in lama intodelhna tur atan a ni. Kum nga chhung cheng vaibel chhe nuai 11 point pariat bial chuang seng hmanga ruahman a ni a. Minister Thakur chuan eitur dawn tur te hi a rualin ram pumah One Nation One Ration Card hnuaia inang tlang taka kalpui a nih theih nan ṭan lak a nih thu a sawi. Cabinet chuan Women's Self Help Group, SHG, te hnena drone pekna tur sorkar sector scheme in a pawm bawk a. Minister chuan he scheme hnuaiah hian kum 2023 atanga 2024 atanga 2025 atanga 2026 chhungin SHG thlan bik singkhat sanga hnenah Agricultural application atana lo neitute hnenah haw theih turin drone pek a nih tur thu a sawi a. He scheme hi cheng vaibel chhe 1261 senga pawm a nih tawh a ni. US Secretary of State Antony Blinken chuan Biden administration chuan Israel leh Hamas indona inkahhai thuthlung chu a tawp hnuah pawhsei thar a duh thu a sawi a. Hei hi firfiak pawlin mi mi man dangte chhuah zalen an nih theih nan leh Gaza-a mihring puihna thawn chhuah tihpun nan a ni. October ni sarih-a Hamas-in Israel beih a beih hnuah a Middle East a tlawh vawi thumna tura a inbuatsaih laiin Blinken chuan hun rei lo te chhung a a tih tur te uluk taka sawi ho a nih bakah hian Biden-a sorkarna chuan Israel-in Hamas tihboral a tumna a sawi chu a hlen chhuah chuan Gaza ram rorelna hmalam hun chungchang ngaihdan hrang hrang sawi ho a tul thu a sawi bawk a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan chanchin tlangpui. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampatian Indian Armed Forces atanga India rama Women Aid Camp ADC hmasa ber atan Squadron Leader Manisha Padi chu Mizoram Raj Bhavan a thawk turin a ruat. Health Department chuan China rama pneumonia hri leng chungchangah chi ai na tur a awm lo mahse a tul anga lo inpuahchah a lo inbuatsaih a ngaih thu a sawi. Sorkar laipuiin Pradhan Mantri Garib Kalyan Ann Yojana, PMGKAY, chu January ni khat, 2024 atangin kum nga dang atan a pawt sei. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.